Nim kut thla ni a lai khat chu dar nga vela hian lau dan moi chu engamati turin a in buat sai hau hawa ama to ka bui hle mai tun tru mai hian a voi thumna turin tual tha hatum le me ka nia a fim khur nge mai tual that thang han ni hi chuan an hunga pia nga fim khuranga in a hlau om zual thina ni ti a hrechiang ta kher maya a malama lo ti sual to police alo pumpel to na te chu a hrechuaka che sual non hatum to lo kher mai tuna hian a in lua thar bualina a awma dar thalanga chuan hanin en zoka a mela tang chuan zam mel a pulo kher maya chak zok mel hi a puti hlia tual that tur ani thu in hrengreng chunga zam mel a pumi lo mai te chuan anun ron zile poisa ka nei lo zian lan tir chiang vio ome a mai ro chu dan mo e ro zong chu tiang ngai tu man hani lo a sum du na chuan ati a zo vek nge khongai na le lain an na ha nei lo zok a theng thonga chuan a lut ve lo ni na lang dar thalang a lo lang chu pacher lam kum somli panga vel dol dang lam deuh ania a samadumin a chal chu angal deuh ba ka amit mu chu adum polani a kare ero ani phung tura zimin a mel po ati moi lo tham tlata mizinga chinchi ol pha viu bok nal dan moi ngei poin a kare chu moi ati te chiam big lo a mai ro chu mangai tu mi tai ro zong min moi lo anti po hi mu moi alo ola diange tun truma nu pui po hi anu pui pathum na hani vetlat so kalama thom chu ana tilung dur lek leka thangi chu in buat sai fel main bol turin ron chodo nemo a han ti zeta ma se ani lo lau a ro manang chuan eng kim makal hlawe kong ka hnung lama ha chuak zo ka lo ni tu vera tang chuan huan lama kal liam chu a mu theya angai po ha tha sot mai an then oma nu patuak thar lo om tenen chuan anu pui thangi chu anin kom ngei phiana traero hati te chiam lo anu pui chuan thian nei vak lo se atan chet la ka ol sam don ti har riani soi tong khan ma dana chuan nu pui pathum ma nei to a heng anu pui nei dan te hi en ang deuh vek mai ming dik lo wa in phua kar to pa mundang tu main an hriat lo na tura akal dai thina ni mei che mel thawak lo sum nei si chung khat lai na nai nei lem lo ho chu habitum dewa chu tiang mi chu azong ram thina a hre theinek mai le ngal anu pui turina soma an rem ti nuwa han ro sum te chu a minga da turina thlem heu hewa a thata a sum nen chuan mundanga akal san le tamai thri ni anu pui masa pani te po kha mizak zum le rual pol lem lo chung khat lainan nei lem lo an nia wangin atan chet vel aul sampha em mai le ngal tin mizak zuma thlan chan pakhat chu mundanga apem pui hnuwa mel hriat nei zut lem lo tur kha aduwa a chan po mel hriat an nei chuan an chan chin ngai ven tu an tam le zulanga atan chet a har pha don ti a hriat wangani anu pui masa ber meri po kha tu hriat lem lovin bathroom a thia mu ania tuna a in lua nen po hian an po ain ang le nge a mai ro chu tuna mi chu mizoram marlam hani thunga a ma kha chuan chim lama hani kha police te chuan eng ma adik lo le fel hlel an mulova chet sul na pa nga ya han ngai maya chan chin bumi pakhat eroin tlemin aron ngai ven ve deuh ti lo chu ngai ven tu anom lova anin nei nu lok chol kar thum maya mai chet hi chung chang chu anin nei thla le ha vuina thalak nen chan chin buwa haziak ti mai lo chu chan chin bumi po chuan eng te wak aziak chung lova ngai thatakin asu sual na chu chun zom le thei pha ta ani dorothy ro kha chuan boina tle ma zong a thlen ve he khovela chung khat laina reng nei lo anga alo in soi kha dot alo nia a vuinia a una paron lang ve hlol mai si boina eng emo aron thlena asum engom zat aron be se ve tlat mai ani kha a mai ro chu a fin le rem hriat na zara le dorothy mol zara zo te po hani ange a le khan hu chia te a wangin he na changa ro sum zong a chang thei ta hlau mai ri khang hun te kha chu kum li zet lian ta thil thleng an nia
tuna chuan ming hran puin mundanga engkim athar dia in bul hatan le thei to a tu ma nan hrelowa tu ma la an hre hek lo adu tokin asu na chu atan le thei to don ani thangi chu aton tir hian tuipui kama thingpui dora hama chawin lo thua a melom dana tangin chu ngai chu a machop le turti a hre thei ngal a mela ina tangin alhim lo hle ti a hre theya tin a khosak dan atangin suman yang ti a hriat thei baka a zungbun ringot po chu hausak pui loi tham ti a hriani a choi kham chuan biaka han tuma ani chuan alo bedu reng lo mai le ngal mechia le uite chu a chul nel pe ti a hriat chian em awangin a topa zong meche om nem chuan a du lo reng thei ta bik lova ma dana du thu sa mang nge chuan engkim hakal chho ta ni a che dan mol mang tak le style dang dai zet te chuan mechia alo ti tuiral nem to thin renga thangi po chu cholkar po aliam main azuna awai tir thei ta thuai renga ni cholkar nga a han liam le chuan anin nei ta a khopui pakhat tu main ham hriat lo na huna chuan an pem dun ta ani an thlen tlai a la chuan a thi palpo an rote khom turin thu an titlu dun ta nga la chuti ruale ro chuan thangi chuan a bank document le poisa tam tham chu drawer pakhata akal nan tlat maya chumi chungchang chu soipui po adu lo tlat maya ni tin chu baka ma dana na chungchang chu angai ven ve rio maya an official en ve hadu thule an na chungchang engamo azo zeu reng awangin ma dana chuan angai theilo hle maya tha thuai chu thai na hreta ni madana hian engineer angina in soibaka company a na tho thu thangi hi a hrilani atum aya ma tha atum awangin rom manna asiam thuai angai phata tukver chu khara bol thlenga chuan tuya da khata sabon mangin tui chu ati phuana rose le rim tui dang mang chuan meiche hip thei turang berin asiama a mai ro chu 12 ni lo that to mani se a thin chu a phudut dut thomaya in thunun tum viau ma se ma ni mi hring pui me han tha don chuan in thunun alo har viau ani ange he khuan thlena he huna anin lua an thlen him khan bolin hi ron hoi khala bol thleng bula chuan chuar da in chu chuara chuan bathroom mamo chi hrang baka electric heater man tlom chi chu da an electric heater chuan thir tlon pahni rong vara neya bolin chu rong vara ni wangin bang nen po hriat hran a har ang reng fu maya bol thleng rong lo var bok nen bol thleng chunga lo tlalut po ni se hriat hran har sakhop turani bolin chunga chuan electric switch awm lo wangin heater po chu pon lama tanga on le off ngai ani bok anu puin bolna tur ha pe fel nu chuan an in chung zong current control na chu avapana chu switch chu an almera chung a chung lama chuan a awmani chu switch chu puan dom chanin awa off de a puana man chan chu akuzia lan lo nana ati ani bolina chuan a lut lea electric heater po halo dai vek to a bol thlenga tui chu la phuan na sa lea chumi phuan chu adu thu sam tak ani bol thlenga chuan electric heater chu ada luta hanu puin bol thlenga alu huna pon lama a onanga anu pui chu karenin naman lumanga an heater la chu ti pal thilat la lutanga midang chuan an ngai mai tona ani chu a filim mai don ani thangi chu huana tang chuan aron let vele to a chaukalama thom chu a hre thei ta a han kowa ma se ti turtlem ala nei thuin alo changa ani hel hol chuan in bol vat se ati hle mai pona chuan awa chuak ve a hanu pui chuan leilona tangin anin chunga thingna tla chu alo ti fai mek alo ni engei tia nui hanu pui chu a phu zoka leilona tang chuan atla lo chau le ngal min ti phu lom hei na tlema zong kalo thoka ka zo tre pe in buana tur kasim zo to a vain bual thui ta che tuite po adai zo nge a han tia anu pui chuan i wa han fel take o angai lo sin kain siam ve the lom kati buai ngot mai che ti in thiam lo deuh le lom deuh si chuan alo changa zana ka hruai chu don si che a fai deuh in bualang che
lo lu dro khang te chu ti fai kherangai hle nem na te chu ni tin na ron tla renga lom a han ti ve a thangi chu in chunga chuan ron lu ta in bual tur chuan a han in siam sok soka reilo te a bathroom a chuan a lu ta in bual tur chuan a zai rat rata anu pui chu bual thlenga alun ngeya rin om vela chuan madana chuan electric switch chu a puan hmang chuan a han on ta a electric puak thak thawm atang chuan atumang ngei na kalani ti a hre thei maya thawm chu a re thriapa a ngai ero a tha chi alo dewa anu pui chu han ko china a re wang mai a thinga la ni chi chu ti in ngai tha tak chuan sitting room lama pana anu pui masa Dorothy a tha khan mi pui a hriat tir malu to ka wangin police lamin eng tia hre ma viau nge ani zo na an zo ta tun tum chu zo na zo nga ya chet atum to lo anu pui ro bom drawara ada akal nan lam chu avapan masapota drawer chu har sawak lo chu an han honga akal na ti chiat ngot chu atum lo su nu por nu chi atum to lo ani a han hong chu le a chunga chuan bank account le kha poimo chu rang ba ka poisa tam tham fe alo oma tin envelope apona ama mingei lo chuang chu a pu boka enfia ha cha khermai a han honga a chunga chuan heti hian lo in ziaka du tak ma dana he thui chiar huna market tur le hre om mi ti tur zia hi ka hriatin poi ka ti hle mai a mai ro chu yom dani na zirmiau lo wangin hetia ka ti mai hi angai ta si ani hi me che upalam toin na mel rian ngai mi lo nen rang takan in neya poisa chungchanga har sanna nei phe chuan zona eng emo ain zon nge yang ti hi i lo hrelo em ni dono kanin nei nia ka ro khom thui soyo rang khan ka ring hlel ru to chia helai kan thlena kan bathroom om dan i siam danglam nu phei kha chuan muang chan chin in ka hretalawa police te na ka kalta ni police te chuan mun danga meichhia an pasal nei nu loka bathroom a che sual pani chanchin min hrila tin chanchin buwa an vuina thalak min hmu tir atang khan an pasal chu nang ma nge ini ti ka hre theya tin Dorothy unau pa po khan nang ma nge ini thule poisa chungchanga in buena po kha min hril bok tin kan then oma nu patuak tharom te hi nu pa ni lovin police nangma en thlatu te an ni e an ni min puina zara i ro man na te chui chua om thei tur hi he in fiam na lo om tak ka be anga ya ni ti ria in ka chun zom ta a nuam mero ka ti lo khop mai keima wanga khang me che khongai thlak tak tak pani in an torna le an chunga diklo taka iti hailana om thei don chuan ti in ka hlen lo ngai ta si ani e hele kha i chiar ni chuan hei hi hriala ka du ka kal san to chea a mai ro chu bualin tukvera chuakin police ka ko wani ti i lo hredonia nang ka nei che hi ka a hle ti ka hria e ma se irin ang em ro chuan ka a lo ti i lo hredonia thangi ti chu lo in ziaka ma dana mel chu a chiat bel na sa kher mai adang sopa oi tur nge oi lo tur ti ai ngai tu lai chuan an kong ka pui lama tang chuan mitam tak pen thom aron ria atan tlan chuan a man na om talo a top ta